zawai chi bai ule hei vona hian pathian thu kam ni khat lek seitu kan mi lo ngai thalok ula are rawang rombung som pani kan bible thu hria la re mem rombung som pani chang khat le chang ni chheranga ka inhlanah tur vona ka thu inhlanah tur chu a chang hle na hi ni Christianum thar Chutichuan unaute pathian khawngaihna avang hian inthawina nung le thianghlim le pathian lom tlak ni turin taksa chu inhlanah ka ngena che chu in rawngbolna reng ani he khawvel dan ang henom su ula sabtong bible a chuan don't be conformed ati lo in kom ngei lutuk su lo in rem lutuk su ati na ni Pathian Duhzawng athara le lawm tlak le famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru athara awmin lo danglam zawk to rawh Pathian Duhzawng sabtong bible a chuan will of God pathian ina ti atum pathian thil tum Pathian Duhzawng kan hriatfiah theih nan in rilru athara awmin lo danglam zawk rawh khawvel an hian lo in kom ngei lutuk su ati ni Isu Christa kan hria Isu Christa chu van mi nia ti chuan ti tur nei in khawvela local ti chuan a ti tur chu enge kan ti chuan nang le kei min chan dama a hnena min hruai ni ti chuan Isu ron kala I saptong ten mangta ira a full concentration a full focus kha a main focus kha nang ma le kei min chan dam a ti tur ber ani chu ta chuan a da ngar ti chuan chumi len chok chuan a thia a thole wa ka khole ni chanchin tha chu han sia bung som pasari chang som por ka hian Anni chu khawvel mi an ni lo ke khawvel mi kan ni lo ang bok hian ati Isu Christa khawvel mi ni lo ang bokin nang le ke hi khawvel mi kan ni lo chu chuan kan rilru hi alu lo chuan om sin ni lo ingan om mai nga khawvel mi ni lo a ke po kan ni lo wa van tangin ti tu bi nei nga kala iron piang chu hi mi soi tha to chinang iron piang chu hi ti pal thil thu ni lo pathian in nang ma tum ma nei chumi wa ron piang chui ni chumi I hriat theih na tur chuan Pathian Duhzawng athara le lawm tlak le famkim chu in hriatfiah theih na ti kha khawvel an hian kanin kom ngei thiang lo hrim ani chu ti ni lo chuan khawvel an kan rilru la anga ti tur ber po hrelovin kan anga chan dam na thu hriat a pian thar hi atha wanam kal la ni chumi pia lama chuan cross hi top na ni lo bu tan na ni ti chuan inu na ka hruai pathian ni hnai anga chuan I ti tur chu a tir tu chakhian a hria I mai khani hремai do ni dalpa tin nge ti pathian I pol thri tur ni entina pakhat kan perenga Cristiano Ronaldo kan hria in khel thiam tak mai lia football thiam tak mai ti chuan Ronaldo chu Portuguese ania Portugal team a tela I World Cup khel turin entina Brazil an tala Brazil a khanin an han tum kha aramalo nuam sia changkang sia tin aram mi puita an lo fel boxi khawa khan an han tuma hotel pon thlen ma khan mo bazar ate an kala chuan team training le team in mu khom te hang reng po hangai poi mo to lo nuama tilu tu ka rong kal la ha ti chuan no ngai dam na an World Cup match tak khel khuna po rilru da to lo World Cup match an game tak khel tur po om lo picnic spot aten kala party na aten kala ti chuan motor thar te le ya in thar te le ya om je chu enge kan ti chuan entiu na mai ni tu na mi ha chu om je chu enge kan ti chuan ati tur ber kha aron ti lo aron hai da in nuam aron ti lu tu ka nang le ke po hi sei dong khan ti tur nei lo kal kan ni a kan ti tur len chok lo hiang kan thi palang ti lo van mi kan ni ti hian kan ru alu lo chuan khawvela hian kan du kan ti nga tha kan ti zong le kan ngai poi mo zong kan ti nga chu Pathian Duhzawng pathian na kan nu na atum ani an ti kan ngai tu fel ngai ni entina to man ka sei lenga Terminator kan hria Arnold kha heta hun lo om tur future mi ta khan khawvela khuan khumi kan ti angai ni khu I ti angu chumi tur chon Terminator siam angu an ti Terminator kha an siam ta Arnold kha khawvela non ti ra om je chu khawvela han Arnold kha aron piang ve topati chon aron then ver mai me ti tur te aron zong chop ni lovin ati ti tur nei sa in aron piang choka ati tur a hlen ani ka thian tu tak veina hian khawvel kan om na hi kan mun hlun tur ani lo ti tur ne kan ron kal na mun ani ya chumi tur chuan pathian I pol he mangai pathian in inu na ti tur atum ati tur kha len cho om lo chuan khawvela hin iron piang thon ti na ni don ani pathian lo ngai la Bible chiar le tong trai en tika ma kan kha sam thiang lo chu tiang ani chuan nangma pathian in thila tum kha ilo hre chuak theang dal tam na so cha se